Awle thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei ni zan lamah khanin Mizo nula pakhat video chu FB lamah a rawn viral nasa khawp mai a, a lan danah leh ama sawi danah chuanin Delhi lama Burma ral tlan ho in kut an lo thlak a ni awm a, a lungawi lo hle a ni. Engpawh ni se a video hi kan en anga hei ral tlan issue kan buaipui luih luih a, a reh tawh lamah tian thu thar a rawn awm leh a, eng chiah nge thil thleng hre turin Mizo nula video rawn siam hi inthlir ho phawt teh ang. Zaninah hian Burma refugee ho in hmu che police call ka rawh bhaiya police call karna he Phone nahi mere paas. Police min hmu zit a refugee Burma ho hian min hmu zit khawp mai min hmu zit lutuk a na tinge in englo lo a ka duh hlei nem ai nangni ho pawh hi ka duh lo chu min hmu zit khawp mai ka duh lo chu ai min hmu zit lutuk ka duh lo chu an hre khawp ang i hre min kut min thlak tiraw. An hre khawp ang. Ka duh lo. Police call ka rawh. Tinge? Afghani pa che Burma refugee ho in kut min thlak ngam a nih chu Siwan Delhi chhungah hian hrem kut dawh kut an dawh a Delhi chhungah India ram chhungah kut an dawh a chuan an kut dawhna ram neitu hi min hmu zit ngam a nih chu come on. Eng pawh ni se tikhan kan ti tawp lawk ang a, he nula hi tu nge a nih chiah kei chuan ka hre lo va, amah erawh chu a thin hi a rim a ni maw kut an lo thlak a Delhi ah E, Mizoramah pawh heti zat raltlan an awm laiin Delhi lamah pawh an lo awm thla ve leh zel a, a buaithlak khawp mai. Eng pawh ni sela kan Mizo nula pawh tawngtui viau mai a, eng nge thil thleng dik tak side A leh B pawh awm thei a ni a, a hria kha chuan comment lamah in rawn sawi ang a, eng pawh ni se a video dang en leh lawk ang. Aw Burma refugee ho hi ka haw hul hual a ni lo mahse an mi tih dan em em hi chu na ka ti ve ni chu maw hei kut min thlak nasa lutuk a an president thleng in kut min thlak a Delhi a Janakpuri Siwan hi an lalram angin an ngai a hei hetah Kum sanghnih 23 a gang rape a case kan file avang khan an thin a la rim a, tun thleng hian kut min thlak zui a nih chu. Chuvangin ih kan society te pawn min tanpui thei chuan min tanpui ula. Delhi ah hian keipawh ah ka nunkhua a sei ve nana awm ka nia hei. Zankhuaiin police station ah ka awm a, police te hmalakna ka nghak a nih chu a vawt a, kawr lum ka kawr lum te a bo a, kawr lum sang thum a ka neih te ka but te ah ka ka iphone te ka phone te a bo a hei kut min thlak nasa a ih ka rilru na a nih chu maw chuvangin gang rep a ngeihdam ka ka ngaidam ka tih leh kha pawh kha ka sut let ang a vawikhat mah ka case kha ka la let tawh lovang tih ka sawi duh chuan in lo hre reng dawn nia ka khua leh tui te khawngaihin thawmhnaw leh silfen an pe thin zeuh a. Mahse, in refugee te in raltlanna khua kei hmeichhia pakhat ve mai hi ti hian ih zurui chhuan lovin kut mit thlak a, a hmutute ka in ka thenawm a, school naupang Lawngtlai khua pawl 21 leh 11 zirlai te an awm a, chu mite chuan chiang takin an hmuh an sawi thei a nih chu maw. Chuvangin ka rilru hi a na ve a nih chu. Ih ka ti em em a hmeichhe kut in thlak kha ka pian tir atan ka la tawk ngai lo a ih ih kut min thlak nasa lutuk a heti lai te hi a pawng a pawng ka tih chu ka rilru na lutuk a ka rilru na tak tak a ka rilru na thlawt a chuvangin Ka lo ka lo sawi a nia hei a thep vekin ka hria tilai te pawh hi maw a thep hlawkin ka hria hei a thep a thep tawp mai hei ti hian hei ka chal te hi a thep a thep vek hei ti hian a dan hi chu a thep a thep tawp ka chal hi te. Ram tui lei lo ah min chhuah tep Burma refugee kan tia kan lo khawngaih em em a tiraw in lo khawngaih em em thin Burma refugee ho khan a ram tui hetia ram ram neitu zawk pawh ti hian min khawih duh tawh ania tiraw a ram neitu zawk pawh ti hian min khawih duh tawh ania. Chuvangin tunge in support zel dawn tih kha lo ngaihtuah la, min support duh loh chuan min support duh loh la mahse ka rilru na ve tawh tih chu ka ngaidam ka ti bawk a, ka ngaidam tawh lo vang ka thih thlengin court ah khan ka kal anga court a ka case file kha ka kalpui zel ang. Awle tikhanin kan ti tawp leh lawk anga a awmzia chuanin he nula hi ah Burma ral tlan refugee ho in Delhi khawpuiah kut an lo thlak a, tin a tun hma nun lamah te pawh gang rape ang chi a huho a pawng sual rawn te pawh a lo tawk tawh ni te pawhin a ngaih theih a, a rawn ah thusawi dan kal hmangah hian engpawh ni sela hei ah refugee te Burma unau te Kan lo duatin kan lo welcome em em chutih lai ram leilung fate hetia hmeichhe pakhat hmui chal dup vek maw hmui kak duai a aw ama sawi dan takah a chal pawh dup vek a a hmui pawh ah a kak a ni chhung lamah khan tiang khawpa hmeichhe an sawi sa hi chu a zia lo lam deuh a ni kan thlir zel ang. Sanghi 23 a ka case file ka tun thleng in an la an la kalpui ni chu maw chuvangin keipawh ka case kha la kal a hei ka vui te hi a thi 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 te hi a tling nuai a nia nizanah kut min thlak nasa a V D P pawh ni lovin J A C pawh ni lovin mipa ho in kut min thlak a ni chu kut min thlak lai pawh khanin ih englo ka nau. Tawrhte lawngtlai khua ho pawl 11 leh 12 zirlai ho pawh khan min phu reng a, an awm reng a ni chu chuvangin ih cctv camera pawh khan en theih a, ka rilru a na ve tawh a ni chu chuvangin min support tu a min tan tu ni chuan min tan a. Refugee ho hi ka hne ka hne ta em em a Siwan Delhi ah phei hian chuan lal leh a neitu ang maiin an awm tawh tih chu chuvangin ka duh tawh lo a ka rilru hi a na hei ka puite hi a thi a thi nasa chuvangin ka rilru na nih chu chuvangin. In thu thu a hei chu ka ka din na ka ding nghet dawn a ka duh tawh lo ih ka chhuahsan dawn lo a C one pawh Rajan Krishna store Rajan building pawh ka chhuahsan dawn lo ka thih thlengin ka awm ang chuvangin an din. Refugee ho tawh chhuah theih ka ni lo hei India ramah hian maw a India ram neitu te hi keimah hi ka ni refugee ni lo in chuvangin ka awm char char ang a. Chawh pawh min lo ti mai thei a tiraw mahse in la hre khawp ang ka hre lo chu in la hre khawp ang Pathianin maw phuba a rulh loh chu pawn in la hre em em ang khawngaih kan khawngaih chu a vote in tiin thawmhnaw an khawn a tiraw vote an tia tiraw thawmhnaw an khawn a khaw vote tuar an hlau a thawmhnaw an khawn a donation an khawn a thawmhnaw lum an pe a tiraw kei a ram tui. A ram neitu zawk pawh ti hian kut min thlak duh a tiraw? Ka hre ve lawm tiraw? Na hi chu ka ti ve thlawt a ni. Kan la hre zel ang. Awle tikhanin a video chu kan en zo ta eng pawh ni sela he nula hi a fim emaw fim lo emaw India ram khua leh tui nihna nei maw ram neitu a ni a refugee zawk ten a kut an lo thlak hi a zia lo khawp mai a, hei a thu rawn sawi kha dik lo pakhat mah awm lo a tikhan donation te kan khawn a tin ah an silh leh fen ei leh in tur thleng tun thlengin Mizoramah pawh kan la ngaihven a ni chutiang te a nih lai hetianga ram neitu zawk te kut an han thlak mai hi chu hmeichhia hi a thiam a thiam lo e kan ti lo tiang kha a tha lo a ni chuvang chuanin unau kan nih zia inhriain tin bakah tunlai chhanah Hmeichhe kut thlak te hi a chi mai mai lo va, an rui emaw rui lo emaw, ah refugee unau te pawh in in enfiah a tha khawp mai kan duh tawk phawt ang.